voin chu chimbal atang hian zolai zo chu kan tum dona chimbal hi genesis bung kuwa chang som pathuma kan muwa chimbal khovela alo omtan dan kan khoweka he hian enge zolai min zo chu ti ka tum kan ti chuan pathian in mehring ti hena thuwa thun leya hian tuile to ngai lawang tuile tin mehring te le ramsa te nuncha zongjong te pati lum to ngai lawang ti thuwa thun na chimbal ania chu chu voin thleng hian a thleng dik time ti khalo ngai thua ta la voin thleng hian tuile ta wangin khovel pum pui hi a cheto ngai lo ni chumi chu ke ni pon kan khret non phone na le pathian in a thutiam chu a hlen zer ani ti kan khret theinan chimbal zam kan muta fo maya chimbal kan mu hian chimbal satya ni ravin pathian thutiam pathian chu akin omani ti kan va khriat chua fo kha apoi mo em maya chu chu nge poi mo na kan ti chuan pathian laka tanga rin na nei hi thil ol saman rawa pathian rin hlel na le a pathian hi a ani tak tak lawang a tia pathian rin hlel na hi setuna hianin mihring te thindunga tu atum be kania chongjinga chuan pathian akin oma pathian hi akin tla kan ti kan khriat theina turam han ruwa pakhat le poi mo em chu chimbal ania voin thlenga kan mu thei chu wang chuan chimbal zam kan mu hian chimbal zam satlia ni ravin pathian churin oma kin tla kani novate hun lai tang khan voin thleng hian a thutiama khan alakin omani mihring te zok hi pathian laka hian kan rin om lo thina pathian laka hian kan in tiam na te hi kan bo pel fo thina chuti chuan pathian chuan mihring te hi a en san lova mihring te chu alaka anrin omamo rin om lo emo ani chuan mihring te laka thutiama chu ati hlo tlinga a hlen zel ani ti kha tun tuma hian kan zikut chuatan ka kon chup chuak ani e ola video danga kan im lai vak don ne o